Faklo lo val rual ziak tu van nei tlawanga kan ram eizon na hrang hrang thok tu te zinga hian zirtir tu te ti dam hna thok tu te politician te le hnadang thok tu tam tak te hian fakan hlo zing hle a ma se eizon na hna poimo ber zinga pakhat atel lo chuan ni khat chunga zoram kan chi ai vek na tur ni si mi parwal tha in chhun zan zoma an thaw thin faklo khat tak awma chu motor khal tu driver kan ti te hna hi ani zorama mason na hmel kan hmu zong mai hi kan driver te phur chu ani ti ila kan ti sual tam vak lowang tlangram cheng chetaka cheng kan ni awangin man lai atangin kan chak lak na ber chu kalkong hi ani maya ni tin mamole nep noi ba ka in le lo kan din na bungrua bungbel le kan silfen zong hi kan nei thei nan driver ten na an tho angaya sarkar mamo te ber le khapin atanga electric control pui thleng hian driver tel lova zoramalo hal hi awang te ania thiam na sang jok zir tura chuak le zir zoram lo lut zong te po hi driver te hruai an ni tho chu wang chuan driver te tel lo chuan zoram hian mar phudang anei manglo ti ngam hial ani driver te zinga hian mani motor khal ngat chutle te an ni a atam jok chu mi hosa te motor khala in hlo an ni motor lian nei tu tam jok hian ata tola rul turin an motor man za somsari amavel te hi banka an bathina motor thar an han khul chhuah ve le banka an sumpuk rul ba ka hlep thatok nei tum ranin chu motor tharau nei lo chu a hlok thei ang ber chhor an du ta a chhun le zan chol mia lova asang tela poisa ron hon zar turin an bei seita ani ma se chu khol rol pui mai chuan ama chawin hna a thok thei lova a khal tu le a hnung zui ten mut mu po tu mu mal man lova enkol angai ve tlat ani kan million te zinga po motor lian nei hlok zia lo rol khat thiat ve a silchara bungra phur tur alet rum emotia sum tam tak ron hon tur mani driver te tir liam ve ringot chi te kan lo ta zela silchara cham chunga sen so tur poisa tlem te kingin driver chu silchara azuk hoi hai te thin ani a abc in bungra phur tur an neem nei se khonge kudam khonge manager mingziak tirangayem kaltlai chungpo chan mandan omem rail wagon alo thlengem bungro hlang turan omem tuber hinge poisa pek tur thamngai engjat nge om mimal bungro phur ahlok zok angem silong lama cement phur zok turem ni nge gauhati lama kakal maidon gauhati khopuya chuna motor alu theilo emni kha alkadratin phur tur a om milma na ngai tu ngai avatam emeval naran tan po alo hai thlak tu ngotang chutiang injir tirna lekha bu chu khoi university ma in an chho ngai lova chiar tama hriat chi la ani heklo voi khat jin chua hriat ngal chi ani lo awangin reom tam tak tur hrep po hnu hriat chian thei chau ani chutiang driver senior thil chin chang hreto chin ngat chu kan lekha thiam rol na thok pe si lo te ai chuan an lak zok dei ni in alang thin mizoram kong che em mai kara motor siam tu company in a phur thei zat an bituk aya rit chok ma phurin voi khat o khai awang ringot po thina thlen thei motor chu an han khal ta kong chep tak kara motor dang nen an han in pela remlovan kalome an han ti tro ka kong laka an thian te an hmel hriat mi lo po lo che sualin lo chepal sela kong sira an din ve ngal lo vek le engti ziange puin ngaiem an han ti le a tul phot chuan an man ron nei apiangin an han pui ngal boka ti chuan tuma dong bik lovin anin siam thin ani chutianga mani to ka thil tha ti ve em nia anin hriat laia motor nei tu an pu ti lom lo hmel an han hmu silchar le a che vela an cham rei thu le
an sum man hnem zia an lo fa mal mai chuan a hre om thei viawang motor nei tu in a motor khal sak tu chu thamlo taka a hnuai chia fo chuan a motor khal tu chuan motor a dim ngai lova a pu ta na hlok na le ming that na ain ama mi mal hlok na le lebruk the na kong angai to mai thei ani motor nei tu le driver in kara in thiat thiam na thatak a om chuan an pahni in an tang rual tlata an har sat na le an mamo an in threton thin chu wangin driver fel le tha chu motor nei tu in ama fapa ai po in a ring jok fo thin reng ani khotlang nun siam thatna po hian driver te tho tam zia hi kan chut ngai lo mai thei silchar le hmun danga kan hmei chelep chia deuh ten an za ber thin chu driver te an ni tlat an ni chuan ral khata kan hmei chia te khosak moi lo dan an rin soi ve vak lova mai chana an hmu thin meiche sumdong zong kan en tleu vek lain an zinga meicherin om le dik tak an om ti fin fia thei tu chu driver te an ni mizo te za om na hi tu berin nge hral thina khoi muna nge engtik lain nge an kholo thin ti thlengin an bingin an hre mai nilovin an mitin an hmu thin chu tiang mi te tan chuan thlemna a hnai bika an ei zon na ani miau awangin an va na chuan ek thing an lo tong le hlau thin ni zawkin a lang ral khata tanga kan hmeichhia te buan chak lo zia le driver te sual zia soi thin te hian zin kong fian riala zan khothima a falin nula ler tak han phur ve chia sela an thathiam ve maiin arin om chuti chung chuan kan hmeichhia te tla fal lutuk tur veng tu le an thiam lo na a zil hau tu an har sat na puitu tam ber chu driver te an ni thin kan driver fel tak te awang hian kan hmeichhe lep chia then khat te awanga zo hnam pum pui kan mual pho na tur thil hi thup ani fo zawk an zinga then khat phei chu khotlanga kan chhor em OMA le VDP hruai tu te an ni a mizovin mizopa dik tak kan ti ang le wal upa kan ti ang chi hi tam takan om ani tar chak lo le tran pui ngai te an tlan san ngot ngai lova ramdaya mi che sual ta sela atul dana zirin an pui ngala damdo in panin an mel hriat lo ruang an phur chang la atam mani mel hriat lo ruang chunga tlai war hnem ber chu eizon na hna hrang thok tu zinga hian driver te an ni arin om tlat bok konga pondum khai motor dang emo mizon rol khat emo lo kal sela za takin an lo pela hetiang thil te phei hi chu vana pa le tai te sena te hun lai tanga tlom ngai na no lo choi sang to mizo dik tak thla ni ve lo tan chuan hriat thiam ve phak rual ani lo chu tiang khopadin mun poimo chel ni si mi pui tam zawk hian ngai san ta ka ruangin ke ni ai nun hiam hret zu in mi poisak nei manglo an meiche hmu fala piang mut pui tum thin in le lo tha po nei thei manglo le zamo soi thre mia lo tura kan ngai tlat thin ni na lang an zinga then khat chu chu tianga lo ko sa po omma sela an zawai chon an ni hau lowang chu wangin chu tianga kan phek en ringot chu adik lo ani khokhat tlangwal hui phai deuh po hi khotlangin mi anglo anga an biak lo tlat chuan mipa ngai taka an chhuah thei maya an biak chhaw chi ero chuan mipa ngai ni thei tur po kha reilo te a rol pol zo loin an om thuai thin chu tiang deuh bok chuan driver te hi an eizon na adang lam bik em awangin chu tiang an nun mai chu a ol sam bik em a an zinga rui reng mai chi an lo om pal ani point an chom le hrai mi pui te hian ti dik lo kan nei ani nge yang ma ni in lum nei chu sei lo mi in lu a an om na mun tak ngial po lo lum man lovin hun lak lo tak taka chung te han mang tha na hun po om man lovin late khua an pan atula an hun tam zawk chu lir thei chunga an mangrala an ma ni chau po ni lo an motor chuan pui midang zong nun na kol tu an ni a chet sual pal awanga thina thleng thei hre rengin in rin atula
chu tiang nun ringot mai chu kumpui ling let an han tho meu chuan an lo than hnan ta thina ral rama chuak si pai rol ang maya civil mi ni ve lo hlua in hriatna an nei sambik thin rilrulam zirtu ten an soidan chuan din hmun la takemo thil chereng chunga an hun tam tak hmang thin tu tele mani in lum lo man mang lova khosa thin te chuan poisak nei lo le nun olsam thu hnudon vak lo ni an olsam bik thin an ti chu wangin mipui te hian thui tak thlenga kan hriat thiam atul ome phai tual khopui liana mi ten chak tak takin motor an khala Delhi le Agra in car kongpui zau tak maya ramhuai spita maksak tak taka khal thin ho hian furlain zoram EGS rota recondition zip tong lam to mangin motor siam tu company in aphur thei zat an tuk ai rit bu fai phurin supply han thiar ve chi sela tunge motor khal thiam chu an hriat mayang aizol khopui chep lai taka town basa an han in pel dan te hi khoi le khabu ma achuang lo khovel in zirtir na pia lama ris chho liu ani motor siam tu te point hetiang thil mak ti thei turin an motor siam te hi an be sei phak po arin amlo chu wangin Mizoram driver te hi annam binga laka chuan India ram chu soilo khovel motor driver thiam berle poison ber an ni lo vek poin adot tu tal chu an ni nge yang zoram driver te u kum kha le chena khan tu ma fak lo lovin Mizoram in lo chom to khovel in tlan siak phak ve turin finna le hriat na men lo in ron polut to Mizoram tlom ngai na vong him tu in nia reilo te a Mizoram ti ming tha tu in la niang le khathiam le ram mangai tu na ranin an ti thei mia lo huai sen na ro rum na le fin na manga zoram ti ming tha thei tu chunang ma ni hi in ni Himalayan car lia khovel nam rang driver thiam chung chuang zo chuang zinga mizo tlangwalin loman pakhat na alak hun chuan Oxford Cambridge atang chawin ming than na alo chuak lo ti mizo ten an hreto anga mizo te hi tu tenge kan ni khovelin an thengal bokang chu ram hmang ina dik tak parboy taka alo vul chhuana chu ani si a tuna kan ngai thlak tak kha faklo lo wal rual ti ania powan nei tluanga ziak ani he thu ziak hi Mizoram Board of School Education MBSC in High School Paul Kole Paul Som Zurlai Bu Mizo Thu le hla abuat sai atang lak chwa ani